ka Thawnthu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te pawh khan khawngei min lo subscribe sak ula Naupang Thawnthu chi hrang hrang ka rawn dah te hi in lo miss lo nan in lo hmei lo nan notification bell te pawh khan lo hmet ula chuan min lo share sak pawk ula ti kha ka rawn ngen duh pawk chu ni lawm e Thawnthu ngei nom deuh kan ngai thla le ang tuntumah chuanin Sweden ramatanga Thawnthu kan ngai thlanga SWANWHITE le FOXTAIL ti ani manlai hian nu pakhat sual zet mai hi a awma fanu pakhat le fashon hmeichhe pakhat aneya a fanu chu a hmel chein a sual hle maya a fashon ni ro chu a hmel thain anung chang a tha hle thunga ama hria piangin an du saka chu anu hron le a unau nuin an hriat chuan an hota hle maya a theitopin an ti du da ta ni ni khat chu nula khongai thlak tak mai chu anu hronin tuichawi turin atira tuichawi tura avakal chu tui chhun chu atang chuan kutreuh te mai ron phar chhuak hi a hmuwa chuta aw hian nula hmel tha le nun nem irang kachak apple min pela a aya idu du pathum ka ti sakang che a ron ti tamaya chu nula chuan chu aw dam tak chuan a chunga thil thalo ati du a ring lo boka chu wangin a apple ken lai chu kut hena chuan a peta a tui ti nut hlau takin a kun hiama a bucket chuan tui a thala a hon lai chuan tui chhun chhuah veng tu chuan nula chu a hma aya a let thuma hmel tha a anuya pianga rangkachak zungbun a phu chuak tur le a kalna piang ro senda lo par chuak zel turin a du sakna thu a soita chu veng tu thu sam zong zong chu dar kara lala chuan a ron thleng takala chumini tang chuan chu nula khongai thlak tak mai chu made in SWANWHITE ti in an kota ni nula vatok var ti na ani chu a hmel thatna le anung chang moina chu ram chhungah chuan alo dar ta ani anu hron sual takin engkim alo hre ve veka a thin a ur hle maya engtin nge a fanu chu SWANWHITE anga a hmel that ve theiang ti chu angai tua ta a chutiang chuan SWANWHITE thil ti dan te chu a thli thlai renga a fanu chu tuichawi turin ati ve ta a chu nula sual tak mai le hmel che zetin tuikhur a va thlen chuan kut lo phar chhuak chu a hmu ve ta a aw hian nula hmel tha le nun nem irang kachak apple min pela a aya idu du pathum ka ti sakang che a ron tia ma se nu sual tak fanu chu sual vervek tak mai ani mai baka mi thil pe mai chi ani zong lo maya chu kut hnen a chuan ngei om tak mai hian kala ka tanga rang kachak apple don chu in ring tu hausu ti pa in tui chu thala a thal pa chuan a tinu vek boka thin ur takin akal ta a tui chhun chu veng tu po chu a thin ur ta hle maya a sual em awanga hremnan thil thalo tak tak pathum a chunga thleng turin atita a hremnan a hma aya a let thumin a hmel chhia anga anuya piangin a kar tangin sazuthi a ron phu chhuak anga a kalna pianga sihal mei ang hnim ron to turin atita ni chutiang chia chuan chu mini tang chuan chu nula sual zet chu made in FOXTAIL ti in mi ten an lo hreta a nula sihal mei ti na hani chu a sual ziate a hmel chiat ziate le a lan dan mak ziate chu an soi du hle maya pitar sual zet chuan a fashon chu a fanu aya a hmel that hle zawk awang te chuan a tuar dam theilowa chuwang chuan a fashon chungah chuan a sual le zuala fashonin an tor ang chi hrom zong sung chu a tor tir vek ani SWANWHITE hian unau pa pakhat ngaidat le mangai em mai aneya ani point SWANWHITE chu a thinlung zong zong in a hmangai ve boka ani chu hun rei tak kalta khan in alo chu asan to a ram hla tak mai le mak tak maya chuan omin chuta chuan lalpa chi a hlo ani mek ani chuta chi a hlo dang te chuan an ngei theilo hle maya a chan po lalpa chuan a ngei dat bik wang ania chuwang chuan an ti chiat theina tur ani phot chuan ama an hek theina tur hmuh tum chuan an changa uluk takin an en thlataran maya
tu khat chu lelpa hnenah rawn kalin ti hian an rawn hek ta a lelpa I chhia hlawh te zingah hian mi sual tak an awm I duh lo tih kan hria a chuwangin I hriat ve nge hi tha kan ti ni he ramdang mi chhia hlawh I tana thawk hi zingtin le zantin milim hma a kun thin ani an va ti ta a lelpa chuan an thik wanga he kan ni tih a hria a thudik ani a ring hauh lova mahse a chhia hlawh te an thusoi chu a dik nge dik lo tih chu amah ngein olsam takin a hriat chhuah theih tur thu an hrila tichuan lelpa chu tlangval pindan bulah chuan an hruaia kawngkhara chabi rolhna awng atang chuan bih turin an ti a lelpa chuan a han bih chuan tlangval milem tha tak hma a lo thing thi chu a va hmu ta a lelpa chuan a chhia hlawh ten thudik an hril ani tih a hriat chuan mak a ti hle mai a a thin a rim hle mai bawk a chu tlangval chu a hma a rawn hruai turin thu a pe ngala a thil tih sual awanga thi turin thu a pe ta ani tlangval chuan lelber milem bia mi ngai lul su ka pindana milem so ka unau nu lem ani a pathian hnenah a awm puina zing le zana ka dil sak thin ani a chan chu nu hron sual tak thu hnuaia a awm wang ani tih in a lo changa lelpa chuan chu milem chu a hmu duh ta a nula hmel tha em em mai lem a hmuh chuan a en ding thei ta reng reng lo mai a lelpa chuan I thil sawi hi a dik ani a hei hi I unau nu lem ngei ani chuan kalel nu ani tur ani chuwangin nangmah ngei hi hruai turin ka lang che mahse daw ti sawi nih chuan I hremna hmuh tur chu sakei be baknei pukah paih I niang a ti ta a lelpa chuan lawng chu ropui taka buat sei turin thu a pe a ropui takin an chei mawi a chhungah chuan ro hlu tak tak te wine te a dah tir a tichuan tlangval chu a unau nu hmel tha tak hruai turin a kal tir ta ani chu tlangval chu tuifin riatah chuan hun rei taka thanga a tawpah chuan an khua chu a thleng ta hlawlh mai a chutah chuan a puin ti tur a thu a pek te chu hrilin leh leh ngal turin a in buat sai a a nu hron te nufa chuan a kianga hruai ve turin an ngen la sa hle mai a tlangval chuan a ngainat lo em awang chuan an ngen na chu a hnial a mahse SWANWHITE chuan a lo ngen pui ve tak awang chuan an kal ve chu a rem ti ta a lelpa hnenah chuan kir leh turin lawngah chuan an chuang ta ani chutia tuifin riata an awm lai chuan thlipuina taka rawn tle a lawngpu te chuan an lawng chu a chhung a awm zawng zawng te nen lam chuan tuifin riat mawnga a pil vek an ring ta hial a tlangval erawh chu huai sen tak ani a tichuan lawng ngulah chuan lawn chhovin khawmual hnai vai te a awm bei sein a han hawi kual a a unau nu hnenah chuan unau nu duh tak khawmual ka hmu e a ti a mahse thli a thawt nasat em awang chuan a u sawi chu a hre thei si lova a nu hron hnenah chuan a unau pa thil sawi chu a hriat thei leh thei lo a zawt a nu hron sual tak mai chuan hre thei e I rangkachak thingram kha tuiah I paih lo chuan khawmual kan thleng ngai lovang a ti nih chu a lo ti a SWANWHITE in chu thu a hriat ve leh chuan Peter sawi ang chuan a rangkachak thingrem chu tuiah chuan a paih ta ni a hnu deuhah chuan a unau pa chuan lawng bathlar atang chuan a rawn ko le a SWANWHITE mo thawmhnaw chu va ha rawh le kan thleng tep taw nia a rawn ti a mahse tuifon beng chheng chuan a aw chu a khuh bova SWANWHITE chuan a sawi chu a hre thei leh ta lova a nu hron hnenah chuan a unau pa thil sawi chu a hriat lo a zawt le ta a Peter sual tak mai chuan hria e tuipuiah I zuan luh lo chuan khawmual kan hmu lovang a ti nih chu a lo ti le a mak ti taka SWANWHITE in a lo thlir reng lai chuan a nu hron sual tak mai chu a rawn zuang Thawnthu ta SWANWHITE chu lawng atang chuan an nam thlat a mai a chu nula khawngei thlak tak mai chu tuifon dum pawl ruih mai chuan rawn lenin tuifin riat tla te chunga thu nei tu mermaid awmna chuan an len thleng ta hlawlh mai a tlangval chu lawng ngul atanga a rawn chhuk chuan a unau nu chu a in peih tawh em tih a zawt a a nu hron chuan SWANWHITE I tuia a tlak dan chu dawt phuah chopin a lo hrilh ta a tlangvalin a hriat ve leh chuan lawng a thawk te ho nen chuan an hlau ta hle mai a mo lu tur tel lova an kir vaih chuan an chunga thil thleng tur chu
an threlok vek ani Peter sual tak mai chuan bumna a rawn ngei tuah chhuak leh ta a vanu chu monu angin inchei mai se SWANWHITE thih thu chu tu mai nan hre chhuah lovang a lo ti a mahse tlangval chuan rem a lo ti aw zawng lo mai a mahse chuti lai chuan lawng khalh tu te chuan an nunna an chan mai an hlo awangin Peter thusoi chu zawm mai an duh ta a maiden FOXTAIL chu tlereuh leh thawmhnaw tha ber ber te chuan hak tir ta a tlangval erawh chu a awm a nuam lovin a unau nu chu engtin nge a awm tak zelang tih chu a ngei tuah reng mai a chutiang chuan chu lawng pawh chuan vaukam chu a thleng ta hlol mai a lalpa leh khawnbawl te chuan ropui takin an lo kir tur chu an lo hmuak a leiah chuan carpet an lo phah a ropui takin lalpa nupui tur chu lawng atang chuan a rawn chhuak ta a lalpa chuan maiden FOXTAIL kut a rawn vawn chuan an bum ani tih a hreta a thin a ur hle mai a tlangval chu sakei bak nei pu ka paih turin thu a pet a nghal a mahse lal a nihna anga a thu tiam meuh han bawh chhiat chu a duh lo awangin chu nula hmelh zet mai chu nupui a nei a lal nu a lo ni ta anih chu maiden SWANWHITE hian uite duh deuh mai a nei a a hmingah Snow White a sa a a pi a bo takah chuan chu uite chuan duat tu a nei talova lal inah chuan rawn kalin chawka chuan awm hun a khuar ve ta top mai a meilum bulah chuan a boka zan a lo nih chuan mi an mut reh vek tawh a ei siam ho tupa chuan chawka kawngkhar ama a inhawng chu a hmuta a chuta chuan vatok mawi deuh mai khaidiat inthlung hi chawka chuan a rawn lut ta zan mai a chu vatok kalna piangah chuan rose senduk a rawn par zel mai a vatok chu uite bulah chuan a rawn kal a Snow White khawngei thlak silk pawl lukham dupah imu thin kha ani a tunah chuan vutah imut a ngai ta si a ka unau pa khawngei thlak nang pawh tunah chuan sakei bak nei pu ka i awm tawh si a maiden FOXTAIL zak thei lo tunah chuan ka lalpa ban a imu hi lamaw keimi khawngei thlak tak hi zan hnih chauh ka lo kal leh thei ang chumi zawh chuan ka hmu thei tawh lovang che a ti a chuti pa chuan chu uite chu han chul vela ui chuan a lo liak ve bawk a kawngkhar chu amah in a rawn inhawng a chu vatok chu a kal bo leh ta a a tuk zing a lo nih chuan ei siam ho tu chuan rose senduk te chu la khawmin lalpa chaw in a chei mawi nan chuan a hmang ta ni lalpa in rose a hmuh chuan mawi a ti hle mai a ei siam tu chu a kauh tir ta a chutiang rose mawi chu khawi atanga a hmuh nge tih a zawt a ei siam tu chuan a thil hmuh chu a hrilh ta a uite hnena vatok thil sawi te pawh chu a sawi tel ta vek a chu thu hriat chuan lalpa chuan mak a ti hle mai a ei siam hnenah chuan vatok a lo len leh ve leh rawn hrilh turin a ti ta ni a tuk zan a lo nih chuan vatok chu chawkah chuan a lo kal leh a uite chu a hma ang bawk khan a rawn be leh ta a chu vele ei siam tu chuan lalpa hnenah thu a thawn ta nghal a lalpa chu hman hmawh takin a rawn kal a mahse vatok chu a lo kal bo hman chiah a kalnah chuan rose senduk a lo awm leh teuh mai bawk a a rim chu a tuiin a nam cham cham mai bawk a chutiang rengah rose rim tui chu an la hrengai lo ani lalpa chuan vatok a lo kal leh ve leh hmuh ngei tumin a rilru siam fel ta a lo ngak taran mai a rei taka ngha hnu chuan zanlai a lo ni ta der mai a vatok chu a ngai te bawkin a lo kal leh ta a ui awmna lam chu panin Snow White khawngei thlak silk pawl lukham dupah imu thin kha ani a tunah chuan vutah imut a ngai ta si a ka unau pa khawngei thlak pawh tunah chuan sakei bak nei pukah i awm tawh si a maiden FOXTAIL zak thei lo tunah chuan ka lalpa ban a imu hi lamaw keimi khawngei thlak ka hmu thei tawh lovang che tih pahin uite chu duat takin a chul a uite pawh chuan a lo liak ve bawk a kalbo tuma vatok a inher ve leh chuan lalpa chu a bihrukna atang chuan a rawn zuang thawva vatok chu a ke a a man ta a chu vele vatok chu a insiam dang lama dragon rap thlak taka a chang ta a mahse lalpa chuan a thlah duh miah lova insiam dang lamin rul ah te chinghnihah te leh ramsa hlawm tak takah te a chan pawh in lalpa chuan a vuan bet tlat a mermaid chuan khaidia chu a pot vak a mahse lalpa chuan
avon nge em awangin khaidia chu achat ta muk maya chu vele dula hmel tha em mai alem zi ai po hmel tha jok chu ama chuan a lo ding ta ani chunula hmel tha tak mai chuan lalpa hmela chuan mermaid thil ti theina atanga a chan chu awangin a lalpa hnela chuan mermaid thil ti theina atanga a chan chu awangin lom thu a hrila lalpa chu alom hle maya chunula hmel tha tak chu a ko a fop ta a nanglo chu kalal nuwa kapom don lo I unaw pa po thil swal atilo ni ti ka hreto atia tlangwal chu alada mem ti en turin mi atir tanghala maktak main chu tlangwal chu sakei bak nei zinga chuan himpialin alo oma lalpa chu engkim tluang taka akalawang chuan alom hle maya an nu hron swal tak thil ti chu lalpa hnena chuan an hril ta veka khwa alo var chuan lalpa chuan ruai ro pui tak puat sei turin thu a peta a an rama mi ro pui zong zong he ruai hian a som veka ni ti chuan mi khwal ho hma a lalpa chuan unaw mi pale hmeichhia chanchin a soita a nu hron swal takin a enkol dan te le an chunga thil thleng zong zong te a tira tanga a top thlengin a soita veka a Thawnthu soi a top hnu chuan mipui te chu an in en kuala chu nu hron thil ti chu a rap thlak an ti tlang hle maya lalpa chuan nu hron lam chu hoin poisoi lo rong taka nunna la tu hnena chuan enghrem na nge kan pe kang atia pitar chuan ama chanchin na soi ti reng hrelovin ka ngei dan chuan tui so thlak a phu ka ti khop mai a lo tia lalpa chuan FOXTAIL lam chu hoi vele in I ngei dan ka hre ve du nang enghrem na nge he mi swal poisoi lo nunna la tu hian a hmu ang a han ti vele a FOXTAIL chuan ka ngei dan chuan alkadra chuan so a thlak a phu ka ti a ti vele a chu vele lalpa chuan thin ur tak mai hian in thina tur chu in thlang fel to chu tiang che chuan in tuar don ani a ti tamaya chu hmeichhe swal tak pahnih te chu an lo soi ang nge a thi tur chuan thu a peta ni chu lalpa chuan nula hmel tha tak mai chu nupuya a nei ta a mi zong zongin an lal nu ang em a lal nu fel hi an om an ring lo ani lalpa poin a unaw nu chu tlangwal hnena nupuya tan a pe boka lal ina chuan hlimna na satak lo thleng ta ani ka hriat theih chena chuan tun thlengin nuam takin an la khosa ni kha zong kha ani top ta